hmeichhe naupang Lucy le apa James ata chu lim taka anin fiam mek lai chuan Lucy chuan apu Jackson a hmuh thu a sawi mahse chu James chuan a oi lo a chan chu apu hi a thito ani James chuan apu ngai wang nianga in apu chu van rama om to tina hrila chuti lai mek chuan Lucy chu a khu deuh renga wang chuan apa chuan in chung lama a kalpui anu Isabel chuan a temperature te en sakin a khua chu alo sika atuk lama in check up tura damdo in lam hroi chu antum tin Lucy chuan lema zia thu le a lem zia chuan amumanga mu thin papakhat a mu thin thu a zot ma se anu chuan har satna nei le nei lote a zot Lucy mumanga chuan chupa chu a mu fawa tin chupa chu alunga in a beidon hle thu te hril Isabel chuan a fanuril ruti nom nan Christmas a thlen trep to thu hrilin Lucy po chuan cupboard ta countdown a du thu a hril chuan anu chuan a fanu du ang chu a ti hlotlin saka a zana lo thlen chuan James chu a fanui na pa hmu thu a soi khan a ril ru ala tinuam lo pona te po chuan dak chuakin ma se ani chuan a hmu ve thei si lo chumi nu chuan Lucy bedroom lama kalin Lucy chuan amumanga ami pakhat hmu bak chungchang kha lo hril le apan tunge tia zo chuan ala hriat bik lo thu le ma se chupa ama le pathian te chu thian thatak annani tur thu te a hrila James po chuan a fanu chu adam lo wang chuan muto tura hrilin a chhuah don chuan apa thlarau vina ompui renga ni ti chu a hre thiam tin apu thlarau le Lucy chu in komin thian thaber anni thu te anin hrila Lucy po apu ina a ompui awang chuan a thla muang hle adam that lo thu te chu hril vein apu po chuan ha chol tur chuan a tia chuti lai mek chuan James pon Lucy in apa a hmu chungchang te chu Isabella hrilin ani po chuan a lem zia chungchang te a soi tin an fanudam lo na chuan an ril ru pol ha hle ma se thlamuang taka pathian hena in ngat tur chuan anin hrila atu ka lo thlen chuan tanin lo langin doctor chuan tang mek Edgar chu akal la function to lo thu le akal an transplant vat lo ani chuan anunin atur tur thu pastor lo hril ve mek Edgar chuan a thilti sol to te wangin a chan to ka ngai tin pastor thung chuan damdoin lama an hroi theinan abiak sak tur thu le thilakal tlong ani chuan ani po pathianin ama lam hoinan huna pe ni thu te a hrila ma se Edgar thung chu thi mei chu phu nia in hriain ati solten a volet ni nangai ma se pastor thung chuan atan hun tha in herle tur thu te beidong lova beiseina nei tur ten a fuya tin tan in hotu te po abiak sak tur thu te a hril bok chuti mek lai chuan Lucy po doctor bula hruain doctor chuan pneumonia nei thu te adam doi cho chu a that pui mei a rin thu te hrilin tin Lucy chu naupang fel takle duom takani thu te a soi ma se damdoina omzia nei lo ani chuan damdoin lama local le vat tur chuna ti chumi hnu chuan James chuan anu chu kholin Lucy chanchin te anin zot James chuan Lucy in apa Jackson a hmu thin thu te hrilin anu pon thil ni thei vakin ngai lo ma se an pu tu a anin hmai thin zia te tunan chen na mek po apa chen tamna berania ani pon angain a chen chil ve ni nangaya James chuan a ril ruwa buai deuh thu te hrilin ma se anu chuan ha dam taka om tur le pathian le apasalin anom pui renga wang chuan thlamuang tur a hrilin atunu Lucy po a that ve le merin thu te a hrila atu ka chuan Edgar po hospital lama chuan an hruaya ma se chuk mei chu du lo chuk tur chuan anin nor deuh nak nak tin tanin warden chuan Edgar hena du thlang fel tura a hril chuan Edgar po aron chuak ve ta wheelchair a chuan thu turin an ti ma se ni chuan a du lo ma se dam lo mio wang chuan reya ding thei si lo mipa ang taka om tum ma se anat nai na hne to ema wang chuan a chak lo to hle tin warden chuan treatment ti turte abiak sak vek to tur thu hrilin pastor pon a chiar tur bible chu akianga da pathian fakna na hun thain her chhol engei rin thu te soin an chuaka ma se mi then khat chuan ani chu dama hospital a chuan rin lo thu te an soi ti chuan doctor chu ron langin an hne na chuan transplant ti chu thil har sa takani tur thu le zel tang mek ania atan chuan kal donei tu turan van arin thu te chu hrilin an thu soi te lo hre rutu Edgar chu abeidong hi ni ringot ma se warden chuan thei to pan chho tur thu le nunna poimo ber thu te bidang tan po har satna omlovin
vengreng tu tur police an oma tin treatment ti tura a chuak ani lo chuan a room chu chu san tir ho lo tur chuan an hrila tin midang te ti thlabar le ti chi ai zonga chelo tur ten na hril police pakhat chuan boina mani chuan silai te po an chelek mei tur thu te hril chuan warden chuan chu tiang chu ti lo tur le kalpo kalthat theilo wang chuan engma ti theilo rin thu te soin chulai huna tang chuan a chuak ta chuti lai mek chuan Lucy te pa fa lo langin damdoya pek tum chu ai du lo tin apu chuan apa ang chia ni thu te James pon damdoya ai du lo thin zia thu te hrilin chung thil Lucy na pa hne na asoi chu James chuan a oi sak lo ma se angai tu na atikal thui le Lucy chuan athu soi chu achung ten an oi kher ngai lo thu te soin anu Isabella po aron lut Lucy po damdoya ai tir ve mai tin ai tur te po aron keng han ai du lo zet ma se atana chakna turani thu te le apui na ta na thil tha ni thu te asoi chuan a ai du ve chawa ni te liam ve zelin ma se Lucy chu thatlam ain zualam hi apan zok ma James le Isabella te mangang chuan Lucy chu damdo in lama roile mei chu thatin damdo in lam chuan pana Lucy ne na po in check up tur le inen tir zoi tura an kal tur thu te soin damdo in lam po an thleng ve le ta doctor chuan Lucy pneumonia chu azwale zwalo en turin te si sang an nei le tur thu te an that le wat tur thu te a ne mi nakala Isabella po chuan Lucy afanu chu hlau tur le apa ne na anom puireng tur thu te hrilin nurse te po an ron lut Lucy sample test tur te po an la a atu kalawni chuan Lucy chuan amu manga a hmu thin pa bok a hmu le thu te apa pon tunge ni thu te zotin ma se ni chuan ala hriat bik lo thu le ani chu alunga in puyangai thu te hrila tin apu pon an zinga om puireng thu a hril chu engwanga oi du lo nge nia zotin Lucy chuan tuna po a om puireng thu te asoya ala hriat thiam wat tur thu hril bok tin doctor chuan Lucy natna chu kiamlam aya zualama pan thu te hrilin hospital lama chuan admit an ngai ani thu te asoya Lucy pi ron thleng nen po chuan anin ku avongvonga chumi hnu chuan Lucy test nei zo to chu a room lama hruain chuti mek lai chuan Edgar po test nei turin an ron hruai chuta Lucy chuan en wangin chiang takin Edgar chu a han en renga a chung te hna chuan amu manga a hmu thin pa lungai takha ani thu te soin alem zia milem te chu a han hmu le thin apa James chuan athu soi chu oi saklo ma se midang te chuan Edgar nge ni thu te chu Lucy chun hrila ti chuan an room lam chu an panta nurse chuak chu James chuan va biain Edgar chungchang chu zota nurse chuan Edgar chu akal transplant tura a thu te police in an ven reng thu te hrilin lo thona tura lo thu te soya tin James a hne na chuan anum na room an thlak du ni chuna pui thei reng thu hrilin ma se ngai lo thuin James chuan a changa tin Lucy po chuan anu pa chu lo be ve mekin apu chuan a bula thei lo wangin ngai damte adila ani po chuna ngai zia te a hril ve a chutia tui taka anin biak lai chuan doctor chu ron lutin an ti bor nu chuan anu le pa te ko chuakin an hne na Lucy natna chu an rin aya alo zual to thu te adam le nan chuan be sei na chau an nei to thu te soin arang theyang berin treatment te po an pek char ngai thu te asoya beidong mei lawa chel taka tur chuan a cha bok police pakhat le Edgar te ron langin Edgar chuan an chung ko thlak hi alo en ngoya chuta police chuan a thil en chu enge ni tia zotin a lak sak police pa chuan a chung te chuan an ngai dam to lo tur thu le a hmu to lo tur thu hrilin an thlak chu a po thler sak dei mai Edgar chu thinrimin lungnur viu ma se ti theian ei lo beidong takin a trap reng maya tin James chuan anu pui le anu te chu amana pui tur thu le lova ha chol tura tin an kala chumi hnu chuan Lucy chu tongtra in an mu apa muthil mek lai chuan Lucy chu thovin a chuaka muntify tu pa chu biain ani chu lungai lo tur le I soina pui reng thu te a hrila tin ani chu atu ka atana lemziak te azia tur thu te silin akal sana ti chuan apu nen khan in hmuin akal na tura zo chuan thian pakhat pui tura a chuak ani ti soin apu po chuan arin lok thu le
akal na tura thiat sa thu chu sila tina thian pa omna chu an ven tlat awangin Lucy lu theinan police chu alo chai bui tur thu sil ti chuan police lam chu panhnai na pu chuan an sira alam chu tirin Lucy chu Edgar abula chuan a lut ta a Lucy chuan a hming te hrilin ma se Edgar chuan alo bengkhon lem lo amumanga pathian in a hmel a hmuh thin thu te asoi Edgar ero chuan alo ngai sak lem lo a Lucy chuan ama ne na thian ni achak thu le atu ka Bible chiar dun tura alo kal le tur thu te hrilin police pa in thoma hriat awang chuan aron lut Lucy po abiru vat ma se tu ma chu amu mei lo chuti lai tak chuan Lucy po chu achuak ru ve ta a police pa chuan ama le ma in bia ngai ma se tu ga lo ni chuan Lucy chu athok lampanga abuai awang chuan oxygen an pe tin doctor chuan achak lo sot em awang chuan an damdoi man po ti sana ngai thu te asoya chumi tlai chuan a pan Lucy chu chhuwa puin Edgar treatment nei zo chu ti dingin Lucy chuan Edgar hne na chuan engwanga hospital a chuan omnge tina zota Edgar po chuan akala that to lo wangin atharin thlak angai don tin Lucy chu hril Lucy chuan apa chu kal engzat nge nei tina zota pahni anei thua hril chuan Edgar a pakhata pek ve du thua hril ma se pa chuan ani pon pahnia amamo ve thua hril din Edgar te po an kal James chuan mel hriat lo beto lo turatin ma se Lucy chuan a thian ani thu le pathianina a hmangai thu hril apa in misual ani ati chuan Lucy chu a thin rim hle chumi zan chuan anu le api te chuan an ompuya an mut hil hlan chuan Edgar a rumakal turin apu nen chuan an chuak le ta tin muntify tu kha muin a hena chuan alem zia chu ape ani po lom hle chumi nu chuan Edgar ruma chuan alut le ta Edgar pon ama ai chuan alo lom hle tin achung te thlak kha muin ama an mu du to lo thu hril ma se Lucy chuan rinna nei chung chu achung te po an lo kal le vata rin thu te a hril tin Bible te chula in an chiar du na chumi nu chuan ruma tang chuakin nu pakhat damlo beti hne na chu na vakal le ani chu pathianin a hmangaya a en rang ani thu te asoya anin biak zo nu chuan akir le ta chuta tang chuan zantin Edgar hne na chuan kal thinin Bible te chiar tirin midang te po pathian thu chu hril ve thin tin damlo mi pano pang pakhat chu pathianina a hmangai zia te hrilin midang te po alem zia chu a pe thina pastor po aron lang vele Edgar nupui le afanu te po aron hruai Edgar damlo mutura an nu fan ron kal chu alom hle ma se Edgarin an ron kalani ti a hriat lo wang chuan muturin avalut Edgar point Bible lo chiarani ti a hmu chuna lom hle a tin kumtam tak chunga alo hmu to lo afanu le anupui chu ron lutin a hlim lutuk chu a trap deuh zoi zoya Christmas ni chu aron thlengta Lucy chuan doctor le achung te hne na chuan Christmas present atan akal pakhat chu Edgar tana present du thu hrilin a chanan zo chuan a thian pa ni thu le thi tura du lo thu te Isuan a hmangai zia soite chuan achung te pon doctor chu theile theilo han zot doctor chuan a thei tu hrilin achung te pon an lo ngai tu tur thun hrila ni khat chu James chuan Lucy chu wa kwal pui lein an bulvela damlo zong mei Lucy in thiana lo siam vek mei chu makati hle tin Edgar ruma chuan kal turin an kal apuin alam alo tirile don ani ti soin aron rik tak ta ka chuan James pon makati hle a ti chuan an pa fa chuan Edgar chu hmuin Edgar po chuan afanuin anu na thlak danglam sak vek thu te tin Lucy hne na po anu pui le afanuina an ron tlo wanga lom zia te hrilin Lucy pon alom pui thu te a hrila ti chuan ruma tang chuan an chuak le ta pon lama chuan nurse nu le doctor chu lowin beve mekin alam chungchanga an lowin biak mek lai chuan Lucy chuan cha bi chu lain Edgar hne na chuan avape a adu huna a chhuwa ve theina na ti ani ma se chumi nu chuan Lucy chu zual zelin a thoha chu anasa hle meya tin Edgar po ron langin Lucy wanga beiseina nei le wang chuan alom hle aruk chuan theile theilovin Lucy mutur chuan a ron chuak ruwa chuta Lucy ruma ron thlen chuan Lucy thoha lo talvel chu awa mu chuta van doi thlak takin Lucy chuan acha thlak santa achung tele Edgar ngei po chu insum zo lo chuan an trap hom meya James chuan afanu tharau chu muin
apa ne na in kai chunga an kal lai chu va mu lokir le tur chuan a nge na ma se an ni chu an kal to si chumi nu chuan Edgar po Lucy nakala donate awang chuan peise na thar le nundan thar nein anom ta tin James le Isabella te pon fapa du tak mayan nei le a an ma ni mangaya en reng tu a fanu le apa te po James chuan va muing a fapa in tu te nge en tia zo chuan a u le apa te ti na changa ril rudam le thlamuang tak chung chuan an kal liam ve ta a ti chuan atop ta ani